Vaina chuan guitar lison thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Christian labu number zanga le pasari na oban thlarau thianghlim ti hlakha guitar perhdan kan zir ho wang helai din kan langa aniama e sanga g minor a b minor a chuan heta e hi kan mangtel bokang strumming pattern ni chin hiangin karon siam lenga a chord kan thлагran na kha chuan down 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 up in a kal lenga chord thлагran lo deuh na kha chuan down down up down up down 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 up ti khana kalang ne ta po khan ta po ka chord kan thлагрang lo ta va up down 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 up ti khan ma ta te po na puang chuak thei lo liam down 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 up ta te khan i a ti kan thлагрang le ta shua shua kirin ti khan alazir khan ange akar laka kan thлагран le ran lo zir khan a strumming pattern kha chu kan lovin siam ram me don ni alanen karam play mil lenga uluk da vinin lo ngai thale don ni